national BJP website đã chọn cụ thể này đó seven hi state in mel riết tiền là lệ Mizoram bị bùi tên kan candidate an riết về thế nan hana puan lên đi se kan tên này số tiền chọn Puanna kan Neih Puanna kan Neih giờ bằng parent lan kan Neih số mi rõ chọn kan pastor here nên trong trai na kan zaba on min nei sakanga số mình nuôi chọn thu soi na kan Neih chau tura ngai Wale hei kan riat angin Dampa Bial election nei lo tu ta ram rong dol pui Pu Lalhmingthanga sai lo kan MLA zong tak su he khavel atangin min lo chop san ta wana han he by election hi kan ni ang tinaril ru re ranking mani om lo ma se Pu Lalhmingthanga sai lo lo bo dal ta ka chuan khavel dan angin nei lo the kan ni talawa wana hian Dampa Bial election ni turin political party zong le kini BJP po kanin po cha political party dang te phei chon an puang vit ta kini hi puang nu berkanne so chung po chon hei wona hen election chu puan alan nilawa declare alan nilawa kan tlai chia kanin ngai lo hun taka puanga kanin ngai ne ma sign kan official candidate tur Pu Lalhmingthanga he tại hiện loading se he official candidate kan siam dan hi BJP state chuan in such committee adi sai lo hi atel ve chu central lama kan thon thane central tangin oluk te binan lo zira corner sang le an zir tu ang zong an zir fel vek nuwa wana hen official candidate Pu Lalhmingthanga sai lo West Phaileng chumarong transakta chu wana hen kini state BJP hian en helaya Mizoram muthein Pu Lalhmingthanga sai lo chu tun kumsang ni som ni panga Dampa Bial MLA Dampa Bial election tura hian kan official candidate atan kan puang